chibai levek ule he video hianin think and grow rich bung kwana kan soyanga bung kwana hi persistence ti ani a be chau chau theina emo te re pe na te po ti taila chung chu ron ziaka ama sabera te re pe tura min khal tu chu desire hi ni le top mai ni kan thil du kha engtiang khopan na sa nge ti khan kan te re pe lo kha ashil du ve satlia emo mi ti wang mai emo a bultran kan ni chuanin kan te re pe tak tak lawang small desire leads to small results ati a kan du na kha a be tham chuan kan ra chhuwa po kha a be thamang poson theina khopin pass mark muve ila tiril ruputan chuanin distinction a pass kha a hla ni meipo hi a linga that pa ule lumna a pek chhuwa hi atam thin anasa thin hot air balloon hi kan sianga a hnuaia mei hi anat pa ule a thlok sang thin ani keimani hi balloon ang hi lo ni taila kan desire kan du na kha mei al hi ni ta se chu tiang vel chu ni chuan kan thil du hi a chiang tur kan ti photo kha chu chu kha kha ka du ti rengot ani lawa a veik tur ani lo a chiang lo tur ani lawa thil wish lama ni lawa kan du dan nei tura kan plan te hausakna emo hlotlin na hi a du ringot te hne na hian a thleng ngai lo ani ni lo se chuanin kan hlotlingin kan hausa vekang ruam man nan nei tha a du na tak tak ne na te re pe te tan chawani panhina a te re pe tura poimo le chu necessity tilo theilawa min siam tu thil hianin min pui bokani chu chu mani po kanin siam chop theya chu chuan min nor kal ve bok don ani mi hlotling takte po hian chu chu anin siam chop thina ti a nu le patam takte hi fa te wanga lo theilawa be chang chang te emo thok fan te an tamang abikin nu te a fa te wanga tua chang chang te thalai te a po chung te wanga be chang chang thok trau trau kha an tam thina ni vakiria dordin tu te unau zingami le sang zeli an komna khan ti hian a soya chung te support tu tha an nei bik lo wanga an lon la khanin thokrim turin an norani achan chu an rul nge kha nga ya an that che thiang lawani chung te kha ru sak tu an nei bik lo wang khan nasa takin an thokrim ani kafa hian bultan don ta se lon kalak tir ka ring ati bokani taimange nge turan nor tu kha akowang ha adu wang ti kha chianga min ti tir lo thei lo tir tu kha kanin siam thiam chuan te re pe tur khan min puyang chu chu enge kan ti chuanin keimani mi mal thawa khan kanin shemai nga kan in siam thiam chuan te re pe tur khan min nor ve don ani chu pathumna chuanin habit Chinthan chi khat ani ati boka be chang chang theina hi state of mind ani ati a chuwangin kan rilru a hian atu thei ati ni rilru atanga inchan ani a rilru chu kan thlak danglam thei ba ka thil thar po kan tu thei ani kan Chinthan mang te in then kha chuanin pian pui ang deuh hianin anin thunun thei khop maya indait ngar tur te exar langat ngat tur te engemo ngei mak thei tur te po hianin anin control thei em ani mase kha kha an pian pui tak tak po alo ni kher lo theya an tum ru wang te po khani theya keini po in kan zir ve theya kan piana tang hianin tun hun thleng hian thil tam tak kan zir to a persistence po hi kan zir thiam thei lo na chan tur kha a ombik lawani mase atera chuan a har de wanga tia habit dang ang thawin habit dang po hi kan ti tira chuan ngaya kan nei lawa mase kan ti kan tia ngaya kan nei chawa a ol sam chau mai ni khatiang thau kha persistence po hi ni a kan be trau chau zel chuanin kan habit a khana bet ve mai don tina ni zirna tur step sang pali hi atopa kan soidon ni palina chuanin shat pui tu emo thopui nei thathi apoimo aziak tu hi chuan mastermind group bok khamin suggest le a
kan chevel kan environment in min influence zia chu kan hria a persistent taka exer langar ngar du ini chuanin chu tiang du ve tho te nen chuanin in thurual ta ula group te siamin emo khatiang khanin kanin thurual chuanin peilo ni khwa emo kong kan pensan do na khan anni khan min pui do na ni miron nor don ti na khani kher chuang lawa kan in fui phur ton emo chu chu kha kha ka ti ang tia kan thil tum min hriat pui tu le kan hlen lawa min chhuat chhwal tu an om hianin kanin vong bi kani mani ro rowa ke mani chau hi chuanin kan lo in ngai dam le mai thina kan peng le thina ni chu tiang chu accountability te pon ti a nga tinge mania exar lak mai a in then khaten fitness trainer te manchoi an roi thin kan ti chuanin workout dan bi kha an thiam adik ma se videos te po kan en ve thei thawa an thiam na pia lama khanin min account tu an ni a min vonga kan ban san chak chang po khanin min nor kal ve ni chu wangin a effective zok te Chinthan ni keini pon chu tiang chu thian te emo mason pui tur kha kan nei ve theya kan fom khom ve theya ni chu chon te rei pe turin na sa takin min pui do na ni entir na mai maya zing tho ma khai du Chintha a khatianga khan I thian pa I thian nu nen khan in thurual ta ula alo du ve chuan zingda ruka in khol zi ang emo khatiang chi khan thil danga po khan chanrol kha a thei ni chu pangana chuanin hetiang deuh hian ngai tona nei taila shoi tu emo kong pakhat mu theilo hidden guide hi a oma chumi chuan a hna ber chu mishing te thil beidon thlak tak tak manga lo te skwal an chelna lo tes khani tani chumi tes thleng chuak te chau chuanin hlotlin na kha an chang theyang chu hroi tu mu theilo chuanin tu ma hi hlotlin na a hlan ngai lawa te rei peina persistence test paltlang te chau lo chu mu theilo hroi tu chu mishang shanga khan adang theitani entirnan chung ko din mun chetak te po khani theya retheina atanga tal chhuak kan du na te mani theina hai chua hlotlin du ve na te chung kan hlen du na te chuanin chelna khan min fia thina ni voi khat kan thluk na khan luhlanin a ka pe to lo kan ti mai don nge edison ang deuh khanin voi sang khat ka hlo cham lawa voi sang khat ti dan thar ka mu chuak zo ka ni ti in kan tho le don tes kha kan paltlang do nim ti kha kan thil du khanin milo thlir reng ta ni milo tes reng ta ni kan persist theidon nge theidon lo ti kha chu tes kan paltlang chuanin ra tu om chuan milo muak mai don ti na kha lo ni a peilo deuh chang te khanin tes ka paltlang me ka ni ti kha vong reng ta ila chu zon min nor kal ve don ani kan thil ti a te rei pe tur be trau tur khan chuanin atopa hianin be chang thei tura hebita kan seng lu dan tur kong li kha kan soi lenga pakhanna chuanin thil tum le du kha mumal taka neya du satlia nilawa thinlung taka du na kha kan nei photanga yani panhina chuanin roman na fel fai kan zom reng thei tur kha kan nei angai bokani pathumna chuanin min ti hnual thei tu le tongkam min ti hnual thei tu nei thin te lakatanga beng chut ngon thiam chung te le thian te nge po palina chuanin nichina kan soi ang khan chanrual pui emo thian te emo pol khatiang nei kha min ti phur ve thei tur te ne na chan hawa ti hau kha apoimo em bokani atop na chuanin think and grow rich he ril ruput mang siam dikna tur bu ani a chumi atanga hausak na le hlotlin na kan hip attract theinan chungzinga poimo lian ber pakhat chu persistence tuna kan soilai mek te rei pe na be trau theina hi ni a
be tang na hi hlo tling tura ti mak mo ani a kan tumru nan nem nget tu po ni ati ni chu ajek to hian mi hlo tling reng hianin persistence nei lo hi chuanin hlo tlinna an chang ngai lo hlo tlinna chang tur chuan persistence hi an nei vek ti zawkila adik ni ti chuan heti zong hi think and grow rich bung kwana persistence chu ni a lepeka kan hmu le theuh don nia